Chibai ule Vawiin nun kong Hruaitu atan pathian thu hei hi ring Tlat Rawh ti kan ngai thale don ani lalpanen kanin pol na devotion atana kan lungmang le don nia nimin lama KM zani som nga chuang lai mai kan zina taksa chawde hleka chu wangchon tukin chu devotion toite in nei kan tum don ani masa in Jacoba lekhathon bung ni chang khathu hi lungai thale phasa ila ka unaw te u kan lalpa Isu Krista Rawh puina lalpa chu ring chungin mi thleibik nei su lalpa na thumal som ro se amen lalpa a rin na nga hi thiam malungai viau maya tharau thianghlim tran puina tel lo phei chuan angai na hriata har thin khop mai mithen khat chuan an kop pui tur an thlang suala hre om ti takin an in chhira an future chevek to a ngain an in dom kun thin ani hlim lo rufo chungin ha thlak takin an hun an hmang liam thina a poilu tukani then khat po in du an thlang suala thil dang ain zu te drugs te thil thalo an thlanga tito su an ti chung po in an thlang lui tlata an veina ti chia a an nun ati chia a an future ati chia a an tharau din mun ati chia a hlok lovin an ma ni ngei po atopa an beidong thina an nun anin vochau fo thina ni ma se tukin a hian chu tiang din hmuna chun ilo om ve to emo I om me kani chuan beidong su beidon mi lo turani ti hi kan tar lang du ani kan nuna kan ni tin nuna emo kan eizon na le zir na lama emo engkong po ni ro se chu kong kan zo a ti fu lo chang kan nei ni po in beidon lo turani Joel Austin an heti hian a soya a tha ka ti kher mai I khan suala wangin I tuar na sa hle ani thei in nuam do ne mo a tha do ne mo tia I suang to le I khan ngei chuan dim lo zetin avon na hle che ani po in beidong su I hun liam to chu liam tir la I hun la ni me ka chu lalpa tan pe la lalpan itana thazok dang pandi date pathum na te pali na te pangana thleng po in lalpan aneyang ti hi ring Tlat Rawh ti hi tukina kan thu cha chu ni he ring Tlat Rawh kan ti chu apakhat na idu thu sa mani lo po in induna thleng tura idu chu lalpana nei ti hre in pathian be seila itan lalpan pahnih na thazok pathum na thazok ada thei ti hriang che he tu Joel Austin na soi hi adik chi ani hlo cham na te van duai na te hi atop na ani lova malam pana ke pen zel du tan chuan alpen zel thei ani chelle pau khau ero angai via vani ti hria ila kan thlan sul wange mo kan van duai wange mo emo in pathian ro puina ma a dingam lo tur khapin in sit reng reng suang che ama ero chu kan lalpa hi mi hring ang lek ani lova in siam that kan du a ama a be seina kan nga phot chuan kan hne lo kalin min ngak pe ni kan siam that thei lo tur khen hianin a siam that theia chu pathian thil ti the na chu kan rin thiam apoi mo em ani chu wangin tukin devotion ata na hei hi atakin I mang te ang Jacoba bung ni chang khat thu kan chira khan ka unaw te u kan lalpa Isu Krista Rawh puina lalpa chu ring chungin mi kheibik nei su ti in asuyani kha avan poimo te lul em tuma kheibik nei lo turin film khurla idin hmuna beidong lo la itana lalpa ruat hi ima a pahnih na thazok pathum na thazok om thei ti ring Tlat chungin
chunglam ro rel na le mal som na hlutak chu be sei tlat chungin lungak top mai ro lalpa hi achang chuan tai mataka nga atul thina ni chuwang chuan tukina hian hei hearing tlat ro kan ti chu inun le idin mun me ka ilung oilo ani po in itana pathianin remchang chance asiam hi itana thazok apani na apathum ta thei ti hi ring tlatang che ti chuan chu lalpan hena dila lalpan ami te tan hian ui anei loti tukina hian kan thret thar le apui mu ani chutianga pathian thil phal le pathian tha pathian generous deuh mai nei kan niawang hian kan ni hlo a kan van ni na te hi ataka chhor turin voina hian lalpa a be se na tak tak kan nga apui mu ani lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen itong tayang u lalpa kan pathian chungnung ber min mangai tu tukina hian hei hearing tlat ro ti thupui mangin ithu cha kan pong chuak le a lalpa imi te tan hian thil tha tam tak ida thina chu mi hring te hianin kan vir pil thina kan ti kholo thina kan nor kholo thina kan chantur ang mal som na po hi kan changlo fo thina ni chuwang chuan tukina hian ril ro fim tak nen ti tak zeta hei thu cha kan pon chua hi ngai tu chunga lalpa nangma rin na ngata nangma kan rin tak tak theinan che kan za hian min tran puyang che min mangai tu lali suwa mingin kan di le amen